keile ka pasal bung ni na hetiang reng hian hring nun hi hlim om reng thei se ka ti ka pasal hian tun ang reng hian min hmangai se asoi ang hian ama saber le atop ber na ni chu thei topin ka tum bokang kan nu parum chu ti fel sok sokin ei rong bol tumin in hnuai lampan chuan ka chuk thlanga la in hnuai re thap dana tuma an om lo ani ka ring chauka chuan lutin chawhme om ang chu ka siam sok soka cho chum ka tum le lai tak chuan kanu chu in khai bor tewin chauka chuan aron lut hlol nu iwalei hnem ve enge a ti pain athil lo le ho chu ka ban ngal vat chawhme po a om to mang hlei nem ka va bazar ani kha pangai tak chuan ati ve le maya e som zola te ron hon tuma aron betlang theilo che ni hmel ka ti chuan min be thei reng nang bazara te chuan mi antama phone ri a hriat theilo a thu hrimin an varon ho ma don reng reng ve aron ti le deuh muk ka shabik lo ti tur poimo an nei ni ka ring ka ti ve mai min chang to lem lo a pasal le a fapa te ron ho tur chuan alung an ti oilo mel kher mai beto lem lo chuan a chawhme ron hon ho chu ka da fel sok soka chauka a ala om ve renga wang chuan kanu thingpui du em ka ti ta top ka zona po chang lem lo chuan min en ren ron nuwa icha em nia i pasal bula min lo he ka ni lo mo ron ho mana chan tur an nei om ka var lo ve aron ti chuan phok zet hian kamel reng ringot min ring chelu tuk chuan ka thin atirim ve lek lek chalo tlaya khan min ron bia achana soibik lo ka thin rimna thup sham sham tum chuan ka tilet ta zoka min chang mi alo chuan chauka atangin asuak mak amit menga kha chuan ka thu soi arin mel vak lo hetianga tongkam ngei om deuh deuh anei hi chu hria thiam na chin ka nei to ka chung te lam hi ka dem lo thei lo ka pasal tur an du lo wang mai in min tui thar mak thei kha nia ka pasal chung te tan hi chuan chung te thlawang ho tu nei lo ka ni miau awangin min du lo na le min ngai thei lo na ti lan po an hre lo reng ani kanu chuan cho chu ka chuang kai vata ka in bol zo meu chuan daruk ari thuak to tuma chaukalama an ron phei lo chu tho aveng huai thei cho ei ipei to em karil tram to nia chauka ron lu pa hian bibi chuan aron tilang langa pei to thowa kapate an ron hodona ka ti thave mai karil tram to kai ma sadon min lo siam te aron ti le mak chuan kanu min ti dan lom lo sa nen in siam ve mai ro ka ti let ve maka iwa han zak thailo tak mawtan hian kan du reng reng lo che thate te a kan ti wang che hian in luling viau su room zeta min mel chung hian aron ti ton tona zok zama hian ye du chuan in siam mai la i chia lo ka ni lo nangin min du lo mala i u hin min du alom ka pasal lom na ka thlen chuan ka du tok viau ka ti let ve shepa dik tak chuan mishing ve tho ni chuan in mu sit na te in diriam na te hi do mai mai a har ve thin ka unen hian inin nei rei lo topang nang fa nei thei to lo le ngal ka u kham khop po pe hlei thei lo a khongai wang chia kan ina la om ve mai mai ni hi chung te po nei hlei lo aron ti le ta ka zet zong tong kam aya ku tho mi ka lo ni bok nen asama chuan ka va kek popa a in rin lo lai taka va kek ka ni bok nen a bu deuh lopa a rang ngal tuar bok min tharo zongi tongkam chepui pui chak chua pa chuan ka sama aron kek ve ngal bor bora ke aya ate dewa wangin tha chuan min hne thabik lo chutia kan lo in ke bor bor lai chuan ui le engthil nge thlenga ti chul ri chu ka hre thei min ke tlata wangin a mel ro ka mu thei lo thung a o tang ero chuan kanwa ni ti ero ka chiang viau lalrin sang engthil nge in tia inawani kha thlaro
iwa han zak thailo em ve a ti tuar pa chuan kanu chuan kan hnunga chuan aron chum deuh pop popa ka then ve sak sak thei nutlingin thatopa min han chum meu chuan ka mitui aron nam soka ma se thama satu ni ka tumlo bur bibi zokin miron thla ta ka chuan ka thla ve le mai iwa han zak lo tak ka fa ang tak taka en che in ka du sak em reng chia I chung te lamin an tui thar chi awangin ka thei top choin ka hmangai ve che za na chang shelo reng reng ti hloi pa hian kanu chuan min la ron chum zot renga kei aya upa ani awangin ani ero engtin ma ka tilem lo bibi chu mitui kara tang chuan room z hian kamel runa ani po chuan asam kara tang chuan room z hian min ron enve ipa te ron thleng ro se boy na hlir I chok chuaka kan du em che wanga ron mo ini lo le ngal chuti chung chuan ila in laluling em zuya kanun aron ti le ton lai chuan choka atang chuan chuak ngal hlokin kan nu parum lampan chuan ka tlan chho ngal wata kan nu parum ka then chuan ka tap chuak ngal hom karil ru chu anal tuklat hetiang em a in mu sit mai chu mihring na atanga ngai to chuan a oi lo zok hetiang em hian animo mihring hi kan lo sual thei ni kan nu pakhuma chuan mu in hnuai lama chuan ka chuk to lo shima tuna kan hun dan zet hi zong ka kham ve tak zet to ani hetiang reng hi chuan ka dam chhuwa zo po ka ring lo ka lo mu hil sek nge ka hmai ron chu riak tu an oma wang chuan ka har zoka room chung phei chu alo thim vek to kabula ruang am lian zet ka hmu chuan darkar tampo liam ma a thil thleng kha tha chuakin ka tra aron chuak ngal em ringot min lo hmuah ka ringa ka thut chu rual chuan aron ti sup ka tum renga ka lo mu hil dei alom nuitlon ver pa hian ka ti sepa a thim vek bok nen ka nuitlon chuan omzia anei mel vak lo inuam lovem ni I englai nge na a ti pa chuan ka pang chu aron dap ngal wata nuam renga kan room ka ti final lama ka chaw deuh mole a kut von pa hian ka ti le sepa kan huten chanchin an la soilo ani ka ring thiam mai min hmu lo aya kanin bual rual thei aron ti le ta ka chuan zatak hian kanui hak ka fiam thu lo nia ka ngai te mai che nia aron ti le sup chuan kala in bol bik lo ka ti ta zoka kanu te nen kanin kar that lo laya ka pasal nen boruak du om lo nei chu ka pe thak lo badroom a chuan kanin bol rol tangi nge a kut leya wang ero chuan kanin vin le khar trin badroom light on su ka ti tata wangin a on bik lem lowa in shu khul ka tum chuan keiman ka tiang ati tata wangin ngoi rengin a man hun kalo nga kar ringot ka taksa vel a shu khul zoa thomno hak tir mitum chuan a thil ti lai chol datin he thil hi engwange changbel bul taka aron tia wang chuan ama chu ka en wata eng ron lut riai atang chuan ka ban puam chu ala mel ngur ka in ti palani kha kalo ti let ve ngal wat thung kan hu te nena kan boina ka soi chuan boina tam jok a thlen ka hlawani takzet ti pa chuan ka tawel bi lai chu ron po thlak atum tamai eng thil nge ti ituma ka ti ngal ruaya min chang lawin kan room light chu onin ka tawel chu aron phi thlapopa ka taksa vel chu a the kwal ngal zat larin sang dik takin min chang ro hei hi engwange inung po aduk khlo hi aron ti chang le bul a o chu ring lo ma se a thin rim zia ka the thei ka soi mul kha ka ti le chuan khuma ka thu chu min pot tho lopin dar thalang ma chuan midin puya hei hi tipal ani ilati donamo aron ti le muk ka taksa ka thlek ve chuan ka ban bul vel chu alo duk khlo mai bibi nen kanin sual khan kanun min ron chum pop ani kha avun ngau chi kalo ni bok nen kalo duk khlo chu ni in
ka pasal chu ka mel ngal vat amit meng chu alung oilo awangin adur deuh khapa somzual ka ti dek dek chu soivat ro aron ti le tuar ka phuzok nge nge dot soina chi ni to heklo bibi nen kanin sual dan le kanu in minron thel thu chu ka hril nga zung zunga hemi wang hi ani tiro min lo hmu alo aron ti le a o chu in sum tum viau ma se ala chang thabong bong tho mai hemi wang chi a hi chu ani lo na po ka ti mi alowania kanu khan bibi po kha a hautel thawania kamun na chan jok kha chu kan room ka ti fel na lama ka chaw bok nen kamu kha kalomut langa lom ka ti le zung zunga boina a om ka hlau tak zet ani in haro ka thu soi ngai poimo lo zet hian ati muk a soi ang chuan ka in have ngal vata ka in hak zo chuan ka kuta ron kain kan nu paru ma tang chuan min kai chuak dor dora in huai kan thlen chuan sitting room a kanu le pa te lo thu te hne na khoi ange bibi ati deuh muk kanu le pa te po chu an meng phok khop mai khoi ange ram eng moi ka ti chu vin zet hian atile a aruma kanu chuan ti ngal vat anaw room lampan chuan min kai ngal dor dor anaw room bul kan thlen chuan ram eng moi kong kai ron hongte ti tuar pa hian anaw room kong khar chu a beng dot dota eng thil nge a boya kanu chuan aron ti ngal chul bok a fapa thin rim zia a hria aniang aron thleng pheirang em mai lo in ro suang che anu chu ati muk nuwa anaw room kong khar chu chum le burburin a ming chuan a awle tuar tuar bok anawin kongka aron hon rual chuan asama chuan phi pa hian aruma tang chuan an huk chuak tamai tianga a chet mai ka ring bi kheklo chet mai na chang po ka shrelok lo boya engthil ngei tia kanuin aron ti chul ta ka chuan har chuak zokin somzuala chu ka fakwa betve chata somzual engthil ngei ti inaw kha thlaro chang red road takhian ka pa chuan aron ti ve ngal bok bibi la chu a tre tuar tuar mai bok si nen ka hlau lu tuk chu ka tha a khur vek thei somzual khong in tharo ti tiau pa in a konga chuan ka kwa bet tata anaw po chu a thla ve mai bok engthil ngei ti kha ka pa chuan aron ti deuh shoka kanu chuan bibi chu boipui ngal vatin sangte hi ngaidam dilro ka pa zona po chang lo chuan ati deuh ngut ka dir na chan tur ka shalo trap thuaw chung chuan bibi chuan alaron ti sham ram eng moi ti tuar pa chuan somzuala chuan ben le atum tamai kanu chu atre ngal chula somzuala chu ka kwa bet ve ngal vat bok somzual du tok ro thatakin asoi thei kutho ngal zel su kapa in aron ti le shok ta ka chuan somzuala chu in sum tum takhian in chung lam hoin a tho hoka ataksa tang trun po a in tha dul ve tul bok engthil nge thleng zo bik po nei lo chuan kapa hian atia imonu wang ba khi ani le lawang voina kanin ti thiam lo dewa apasal bula alo zual ko le ani hi trap hlop hlop chung hian bibi chuan ati zat zata ka tho hok thei engtik lai po hian min ring che em reng mai zel hi chu ani hi hetiang em a mihring han sual mai chu thu dik tak chau soiro ram eng moi ka pasal chuan thin rim in sum tak hian ati huta lawin ro su somzual kala dam veya he in chung khurpa ber hi kani bok karo rel hnuaya om in ni angin boina a om chuan keiman ka ching fel mayang kapa chuan somzuala mel ngur chung chuan ati ngut kanu le bibi ero chuan room thei topin min mel ngot kanin chung bo ruak wap chur awang chuan thok a har salek lek boina hian min kian san thei don lo ani hi keini chung zong kan buai reng zel zong ani hi rin sang hi mi thani se hetiang hian kan buai lawang tuna po thu chiang zo masak po omlovin anaw kut aron thlak pha ringotania kanu chuan aron tile hloi hloya
mak ti zetin kanu chu ka en ngot ngot ringot hetiang em a hanin za pa lo mai chu ka om ve lai reng pon min soi chedu chu ania atok nu som zualan ati hut rualin in buaina chu soiro u kapa chuan atile huta bibi chuan kanin haudan chu in soi thiam zo chung hian kapa chu a hril zat zat kanu po chuan alo tui ni ve bok tuna chuan keima bok ani diklo le chu misual ber chuain an fanu chuan min chua ani berin ka hria rin sangi po fanu angin kan thei topin kan enchia eng emol hleka naute an king ur ngai lo inaw ang tak taka bibi hi ian chuan ido vete angaya alanau pangbok inu lain adu sakchia ipasal nen la kan zin bo renga inu vek hian ania ngai tu che kapan aron ti dap dap chuan bibi tenu fa chuan ne na chang in ti zet hian min mel renga ke ero karil ru anatak zet in soi thiam ve na hun po ni dang ang bokin pek kani le lo thiam lo zong zong chu keiman ka chang le vek som zuala nen kan nu pa room kan thlen chuan bathroom ka lut tlang hala tui chu her ho in ril ru na zet chuan ka trap chuak homa ka pasal ti lo chu thlawang ho tu ka nei ngai lo ka pasal la hian apa thu hi a hnial du ngai si lo engkim a koyangil hian a zom vek zela kapan tongkam anei to chuan ngoi achu mai thin bathroom a reife ka om nu chuan ka chuak ve rama ka pasal po alo lamu bik lo khummong lama chuan thu in bathroom atanga ka chuak chu min lo mel ngur i thaim aron ti sup chuan chan po ka chang lo a thin butu thi a chuak le thut zela hetiang huna hian a khap dai thei ngai lo minute tampo aral ma hian a in thiam lo le ngal zel baka apa thu soi hi a hnial ngam lo ani top kapa thu soi kha adik na lai chin aum velom bibi phei chu kanaw nei chun ani ang hian kan duat ve a nangpon inaw ang tak takin en tumla inin hau boy reng lo mayang som zualan aron ti chuan zalo dewa nui chua pa hian ani chuan min tong khuma piang le min khei renga a oma piangin do zel turin min du ti namo ka ti ve ngala chu tiang pon ka soi bik lo kha la koi zel su ka chawania in hau mu ta ka om lo aron ti ve de muka hetianga ingoi le mai don si ani chuan angai lo ka ti mol mol lai khan top mai ta che ka thlawang i ho pum hlum ngam lo chuan inaw kha ku thlak lo la tiang hian kan boi lawang ka ti let ve sala i thiam bik vak lo kha i ku thlak na kha a ho tham ve viau tho kha aron ti chuan ka sa ve zaka ho tham mo ani chuan nu panuna kham khop ka pek lo na chele karai thei to lo ti te chu a ho tham viau mi ka ti vin tuara lalrin sang som zola pon aron ti vin ve tuar i chung te ho mi fel le mi dik an ni lain ke chu engtik lai ma in ka dik ve ngai lawa ka chung te du lo dana ka oma wangin chung te tui thar ka ni bok ka chung te ka kal san chan chuan a chung te laka ka dik na ngei po ka thlawang a hau ngai lo eng tiang che in nge kanat veang i ngai tu ve ngai em ka chung te ai po ka thlan chuan ka ma a ding zel tura ka thlan khan ka dik na nge ya po ka thlawang a hau ngam ngai lo ka dik lo na chuan min tran bur turin ka tingai bik lo che a top lam chu ka tra chuak lu tu ko wangin ka zui ral lek leka ka pasal mel po ka mita mit tuyo wangin ka mu phe vek to room bathara chuan ka chuak phei ngal vuta rc lo petuar ka mu chuan kalung an ti chezual sau ka chung te thu kha lo oi lang chuan tiang mmb khi chu kani lawang mole ti ri ruk chang ka nga viau she omber mai chu kan nu pa wanga boina nei ain kan chung te wanga boina kan nei tam lu tu khian min ti she omber som zola chuan thom aron nei le lawa valu phei mai ka tum bik ri lo zana tai tul tul ka ngai tuana awak na sa tual tuala in then thlenga ka ngai tua kai ta ka chuan kalunga chetel tel lo in then ta ila nei engma ka nei lawa
chung te bel tur la ka patia te an ni maya an ni la kanu le pa te wangin ka ti buai ngam to si lo ka bei vai talu tuk te chuan min tilung che zuala nupui pasal lo nei hi thil ol ai ani lo zia ka hria tharpha tor chelanga ya mitur chel lo tan chuan kan pasal chung te ina valoi hi thil ol ai tak ani lem lo pasala chung ten min du vak lo phei chuan ka pasal hian ka thawang ho ngam ve se chuan hetiang reng bik hi kan ni ka ring lo kabana sana ka en chuan zinglam dar ni alo ri der to ruma ka lu chuan tuma ka hmumia lo som zuala chhuak thom ka hramia lo ka ngai to le dewa wang chuan ka khuma ka phone chu banin a number chu ka dial ngala ala theilok lo le ngal mi chi o hian hello hi aron tinoka chu mei chia chu a o chau hre la tunge ani ka chiang viau tho remsang som zuala aom hnaim le ka o thunun sham chuan ka ti chuak thei shrama le lama mi chu ronnui orin i pasal zin po alom na i lo thlen thei na nge hei zan lai ya min ron pan chuk mai chunia aron ti chuan thinrim le ril runat lutu ka wangin ka thok thleng hian asapup to tuna khoya nge aom ka thinrim wangin ka o chu a khur hial to kan ina amu hil to rangai to su kalau en call thavia wang ati nuwa phone chu ada maka ka call non le point ala du to lo karil ru na lutuk chu kana up thei ka thin tot lutu ka wang chuan thokar sa ka tia ka thin lung le ril ru thleng hian a ke som vek emo ti tur hian anangut ngut bb soi a kham khop po pe theilo ti khan karil ru chung ril chu alu angot ngota ngai tuana phim po pumon lo karil ruwa ang chuan ka che chuak deuh topa ka khomu thim riai le ka ban re ka tanga thisan luang chuak chu ka she riai nun beidong top khok ten an nun na an lak du chan hi ka she thiam ve chia dem thei an ni lo zia thlengin